lalma chuana thi chan chui chuana ziak tu Jacob khol ring lung lei veng lai kapa chuan zuala thote khu kom thlang kor hnuaya khuan min in khai tin ka hria zuen tenga tia ka tho rang kher mai choi turin mirong kai tho chu ni se ka tho lok pein ka ring lo ni zana ka thian pa nu wa zual dewa jing dar thum thleng kan meng kamu hil deuh chawani le ngal mai po phi lovin ka pa nen chuan arangin kan kum thlang kor chu kan pan ngala he kor hi kongpui in kara tak oma ral le lam kalnan kor chu he langai thina wangin kan vc te malak na in kong in zom tirnan lei thata kan duwa atlo tlet tot hle avon ban po PAC tui pipe thachin manga avon bana chuan nget takin mei chorchi sol haloin suya sol mora chuan ka mel riat em kan ina tanga hlavak lo tlangwal fel le mi poisoi ngai lo lalma chuana anu nen chavom tlangwal tlo mai le nung chang tha tia kan hriat thin chu alo in khai khong reng mai en reng khan mani in tilhumani ti arin thiam thei mai jing khowar hlimania kanin borvelom ho chu ka vakai tho zunga reilo te a duai tam kan pung khom man police kan phone nga lawangin a ruang chu la thalovin an ron thlen hun kan nga ka ruang chu la thain damdoi lama postmortem turin police ta chuan an la ngala pung khom po an trin dar ngal keini pa fai ro chu kan statement la kan du wangin kan ina SI pakhat le constable pahnih hian min zui chowa zona min zo chik si riat kan nei tlem si min ring hlelem muni o ti mai tur khop hian min zo chika min do pang lek zo ka do thei nei na thin lo lek ma se an na nia a riat thei chin riat kim kha an ti turani mio wangin ning chungin thatakin ka chang zela kan kota chuan chanchin thrichiang chak an lo thup le ngal an riat chin ba kan rebik der silova tual thattu kan ang ria win ka hria phone number te kan in pek fel nuwa min kal santa police ho chu rol chuan kan VCP hovin min han zot ve le hloma do thei takin ka pa chuan tuk vera tanga a thil zu mu le kan pa fa kan zuk en dan te chu a soi thalea ka pa hi pati te thiam de ule thian hui khom thiam mi ni wangin ngai nom ti takin an ngai thla thupa a soi kim chang thiam boka minute khat leka soi zo thei mai om kha minute som chata soi thei tlat ka pa ka tluklop na lam takani in leng te han trin dar me chuan tuk thuan ei hun fe lo ni to a man mo takin kan ei soka thlan lai turin ka chuak zui ngala thlan lai na po kan thil mu dan min la zo tho mai ka van ne zo zai tak ka pa nen kan zu mu la ya ain khai dan le midangin aron mu ve a ain khai dan ala ngai rega enge khrebik se min ti ni palian le in thazo tak sek deuh trul chi kan i wangin kaning ta deuh chuan vin deuh lekhian in muang bak mu ka nei lo min zo to su ka ti deuh tuara min kha chiang vak lo ho chu han kiang dawa min kha chiang ho chuan enga te vak min ngai lem hlei lova ka thim rim tak takan ring lo ka thim rim tak chuang lo boka thlan lai chuan lalma chuana thi dan chu mak kan ti thu kan soi zui ta naka an postmortem zoa ruang an phur ho me chuan cho chhun fa khun ani to taidar thuma vui tur ani wangin thlan lai zoa anu thu soi te po wangai thlawei latin ka bial nu a pui ka soma kan vakal veta han riat bel tur em phei chu om lo zana nula rim tur a chhuwa thu le aron ho hara wangin kongka kala amut san tak thu ba riat nei bik lo kan kal thui tak ma in ke hi lal mangai zuala ka nia kumsom thum pani na ka mang ve me ka kanu le pa te nen kanaw te pani mi pa pakhat le mei chia pakhat te nen kan cheng ho me ka nupui pasal kan la nei lo ve ka wangin ka pa hian ke au pa bertal chu nupui nei turin min tur sek thin eizon na chuan a mingin electronics door chete ka siam ve a kanaw te pani ro zirlain lani ka pa hi sipai pension ni in kan no pan lai hian state danga om dai thina wangin min uap tam lo hle a no pangte ni chungin pa mo phurna tam takala rual khat jinga po an UN big thin kani
thiam na lama chuan MA Economics ka zova arema kan tluang ve te ni chuan kum thar lama a pui nen in nei kan tum ru ve viawani keima hi kapalen ve wangin meichete lam hian min hip lova a pui po hi mizo nula chuan a lian pol tak fit ngal in chiru ka thling ve nulango tak ni lo ma se a rual pol tok chu hani ve tho mai heti chin hi soiri lokila a chule thil dangkara kan jip chozel donia lalma chuna chu kan vui zova a thina chuan mitin mai chu min thongin min khoi ema lalma chuna hian ano pante ta mi poi soi ka hrengai lova kumsom ni panga chu ni ve to ke ngei point football team ka siam line ka tima ka la luta thiam lo ma se tlan chakle ball pe mi ta kani wangin ka du sak thin hle ani tin azai dama ti thim rim tum viau thin ma se anui san thei de uzel bok apa hian ano pan line a boral san towa a u mei chia hian no pangte in pasal nei sana anu nen chowa khosan ni apa dam lai chuan apa chu lungmi stri thiam taknin kan venga ringot po na tho sen lo ne ya ma se van duaya a boral kum khan thlile ruwa kan dong na sa me ma kan veng mong lama hian in pakhat chu leimin in hnola kong hno ping vek boka chu chu na tlangin kan tifaya kong kan ti tlang hnuwa khothat vele VC10 lungan rem tira lalma chuna pa hi an tho tira len thum vel chawrem man tia leivung tol kha ron chelein a helper chu lunglain a pia da ya oma ani ro thanem ngai takin alarem mola leichu haron tol le ta thuta a lungrem lai chup chuan leitol chuan a khuta a hria tlan khomin film khur takin kan haya ma se chan man alo om to lovani chuta tang chuan ma chuna te u naw chu panei lo anu tul pui mei thai chung kwa han lo ni ta ni anu hi fate mangai chi takle minun nem takania thei top chuin na fate an kol thina ma chuna kha le khazir lama hlo cham ve takani wangin apa dung thulin kun na thola mai ro akuta hui le a pian pui thiam na mangin no pangte ni chung khan a mistri rowa a ma chakin na na thasia anu pon engma zuar to lovin nuam takin a khosak thei pha ruihlova buelova zuk le muama tingai lo malam hun thui tak clear mi ni wangin anu po hian a in ren lutuk kha how fo thin bial nu nei om tu man kan hrelova nu thloi hian an start thei fu mai mithin om reng rengin thana lai man lo pon khorin kal khorin riale mithilu mena chuan akal nge thin kan section a po committee member ni nge ama hi palian lutuk lo papa ngai fit nga le inchinga velania asairo apang main a cha thaviawa thaudul kiar ni lovin pian pui pian thana nei chi ni a chak vei phiana thlan lai ni khuata hian ana zong hian thlan khura tangin an pot chuak mai thei ngai lo ani ro chuan alu hun nia a hriata chuan engang pon lo tang ma se a phi chuak le lop mai thin chutiang tlangwal fel le ano pan lai tang renga in sual pui nei om po kan hriat ngai lo khopa minun nem chutia anin pi alok kan kom thlang kor leya aronin ok klum ringot chu tu te pon mak kan tia a chan hriat kan chak thewani atu thlan siam ni a chuan kan pa fain kan thok chuak ve a kan ti tui ber po amak ti thu chu halani chutia thlan bang kan zu hliau lai chuan phone call alo kala case ayo chuan kan pa fa chuan station lama min mu du thu haron soya in thak lem lo chuan ka pa nen chuan ka scooty kenin kan in phur chuak ngala in charge officer chuan ado kan epa min thutirin eng mo min zota ama lalma chuana chanchin ano pan lai tanga tun hun thleng chuan kan hriat angang kan hril fai feka chuta an thil mu chu min hril ve thunga kan puina min ngen ngal bokani chu hei hi ni police te chuan ai te ngun takin an tapa damdoi mum engi mo sa le number 4 chinsen khat le syringe thar laman lo nen awaleta meichia lavalai tak kumsom thum borvel mel pu mai phang tha tak mai thala ko ombok poisa chu ti thama aklo adam doi mu ma chu le pan te sa zan mu hil theilo te ei chi sleeping pills chi khatania dan tlang puin
mi pakhat tan zan khata mum khat e to mum som ni lai a jacket chung lam ip te an hu ma se mak deuh main a taksa rui lo ti na hnu ma a om lo mai ba ka athisen sampula tangin engma rui nei lova a taksa eng rui lo ma lu tlat lo chu chu han buena pakhat chu ni phota pakhat le chu a taksa hliam dang soi sakna lam chi om mi lova ain khaina solin a ngonga ba na chung chia thil riam takin a chunna ni om tak vun chi aya thuk reta pem oma chu ero chu khoe mo ain tai pal po ni thei soi sakna hnu ma ni theina lang lo chu ti ni si chuan mani in tilum nge ni na ngai theya leivon chana tang chuan a zuang thlan ni nge na lang bok a chan chu na takin a taksari na chuan a uai thut ti riat em in a ring ru thli ba ka a ngong ru chhe hle chu zong chu an thil riat belani kan pui thei dan tur per chu a waleta mei che thlak om chu tunge ni zon chu pui ni tin anu le a far nu ten soi chu du lo engemon nei mai thei chu lam chu beng lo chi ram turin min ngen boka a thian kom thin kan riat angang chu kan thrila an address te kan petel boka ma se ril helan ni lo chuan chu tingotin thuan zot pop pop thei lova keinin ma kan lo lak puin ngai don bokani lalma chuna kher chu ni lo se han buai pui vak ka chak lovang ani lo ni kher sia a thi dana thil in thupo mani chuan a hretu le a chui tu te jinga telve nge ka du ni ka pa pon chu tiang ril ru tho chu pu ma chuana rual pui te hi chu zuemo eng motel rui thei hi han ni tlang puya ani anga tlangwal fel kha kan nei tam lo ema a thi dana fel le lo mani chuan chui chu ange chu lang tho khat na ka pa nen kan ho chu kan ngui ruang reng viau mai thlan siam na po kal to lovin ina kan tlanga ma chuana dam doi a mul chuan min tina a tingai lo ti kan thchiang em tin ni ka pa la sipai pension ti taka a harwangin ala risel tha ke ni tin gym kal ai ma hian thrui langa zo ke muniti mai tural ni bok aril ruam to ti ngal mai du chi halo ni le zela police tam chuan fin fiana thata kan nei lo chuan mi han koimo zo na zo kha an ta na rim lo na china tama a wole ta mei che kha tunge ni zon chu kha kan ti tur ma saper ni mai anin lama kan pa fa chuan kan fakala in leng an than hema an lo zai tui phian mai ma chuan anu pi pari chu ka va ko chuak thei rama mi mit la lo tur thei ang bera kan in lama ron kal turin ka tia kan pa fa chuan kan let ngal ri vak lova pi pari poron thleng zui ngal mai boka afa pain ngai zonga nei dan chungchang kan zot masa a hrelo dam doi lo ti ve toim emo alo zuar thinem emo akol lai mu nei toim engma thla chuang lo khe sayo pusom te ka pe papa hriat bilan nei le nei lo ka zota mei chia chu tunge ni chuin ma chuana kom thin then khat an pa te phone number kan pek te an lo betoa tu man ngai zonga nei o man threbik lo ti hian ka ngai tu na lo lu ta a wallet mewa hada mei chia chu a mai hleang tirin oma chunu chu a thi ni emo thana emo aron in lan om kan thchi alova police fin khal ka chak ve hrim hrim poka thana chuan zana chang taila aron kal mai thei ma chuana bial nu lo ni lo po ni se a thala ka nei dana voi khatal chu a du ji a hril to nge in ka ring tlat a thi dana moi nai viau si lova chu wangin aron in lan du lok lo ni thei chu wang chuan chang chin taila aron in lan thut mai lo mo tin keima kein zota ka pa po ka hril ka pa po chuan ani thei mai o mangi o ati ve nu nu ta ka chuan zamri ai khamatang chuan ma chuana thlan chaka chuan ka thu tangar ngara thlan mual hi VDP lamin an tlo ngun viau wangin tu man om ngai vak lo ma se chu zan chuan tu man on kal lo hrim hrim ka hlo cham chiang hle pu som te chuan zinga mi ron bia ke chuan thalak chu thedar mai chi ni em tin ka lo zota ani chuan rin hmelna fin fiana thatok tak nen lo chuan kheisan orlet thei ti min lo hril sia an ni pon a thei dan danin an lo chui ve reng thova ma se kan hlo cham bik hau lo ve misual chu lovin an tlan thin ti ni ma se misual chu zon lovin aron pe ve thei tho hi lo ni ma chuana boral atanga ani thumna chuan police station a anu pan lo kala
ma chuana thi dan chungchang anon zot fi ta tlat mai chu ba ka mobile phone a le alo anon zot khera athila zinga khana tel velo tlat ami pa zok chuan athi ma dai khan leimin dila poisa ne rem chan lo wangin ka patira aboral taxi a chuan ka tan yangin ron lak let ka tumani alo ti ni chu mini takla chu in sual boina thlenga pusom te le anaute case ron la tu te ho kha an kalbo lai tak alo ni hlau sia duty tang chuan an khethui lu tuk si lova engman hriat lo thua han lo chhana wangin an hole tamaya ma se van nei thlak deuh main CCTV chuan alo la chiang khop mai chuti rualin van duai thlak takin CCTV chu quality chachi halo ni hlau thunga duangin an mela fia fel fai lo tlat waleta thalak le meichia chu anin angem ti a chiang thei tlat lo awan nei thlak le ta lo hlau tho ni na pusom te hi an mi ka tangin mirin tlak tak kan ni thu halo hriata wang le ruang huma saber tu kan ni wangte ama kan lai na jiate a hriata wang khan an mani puiturin min som chot khania a tho khat na lam kan hmalak na a thok na viau lo na chungin a tho ni nai ro pusom te chuan ti hian remaron ruata phone chu apoi mo viau ni karing police station thleng anon en dana chu wangin ma chuana nu khan a kol le kol lo anon en nge yang chu wangin kan nau pakhat hi ka ron ti ranga an ina in leng angin chuna ronom se ilo om pui thei ngem chuna an ron in lar lo ni chuan zana keiman an in ka ron en thlave thungang khei sang kan nga si thok tu kan in dai si lova min pui le kan ngai don ani chu tiang chuan rem ruat na hi nei ang mi anga tia keipon ka pom thap mai ma chuana thi dan ka chak tlat ti du tui vak lo hovin min lo ring hlel ve tum thrang le nga la huma saber tu ni mana lo viu ni chu wangin he khesi chin chuang nge ngai hrim atuk ni leng chuan police uniform halo nen ma chuana nu hu phareng chuan kan thua minan khonga in leng la chu an nei deuh dul reng maya kan thalak ne mei che mel om reng chu kan hu ho lo thung tin police station a nu pa ni om tak ron kalte chu tiang omang po chu aron lang lo mi tin dar nu chuan ke ni po choin kan in lama kan kala chu hun chu in an ron kal mayang ti kan lo wangin pipar hne na chuan thalak kan entira he nu hi alo kal hlau chuan minon hril nga lang che ma chuana thi nei chui me kania he mi te hi rin thelang ni tin kan hril taringota pipari chu lung chhiata wangin na trap leka abu ngat bok ma se an mani omang chu aron lang chuang lo zana chuan pusom te ho chuan ma chuana te kom sak step a thuin thian ho in kom satliang chuan kan oma kapa le police uniform halo pakhat in chunga in leng angin an ombok in leng tin dar fek nuwa po engma kan lang lo kapa po chu mu turin ka tir hoa ma se misual te hi an van ni reng ngai ho lo an tiang devin an van duina tur hi anon pan ve du chok ani dar som bor vela chuan jacket dum ha pawalai mel pu le thalaka kan mu mei chia chu ma chuana te kom chak kong puya chuan bikin aron ding tarap mai an mani mana thu zo fia chu pusom te tum ber ani lo an mani chu tungen ni chui zui photangai ni minute nga vel ma chuana te ina han lu nu chuan an ron chuak le a an bike number po kan chin chia chiang ti chuan an kalna lama zui rutura loin buat sai sa police pakhat chuan an PFA bike pokin halo ngak ru reng to ke chu pusom te chuan lom thu min hrilin min hotira keima wangin an naul sampha zia te min hrila a eng thila ma chuan ka pui der silova pui lo tia an nu chuina tura mu bel sak eng ma ka nei lo wangani ma se ti tura min be se yang te thatakin ka ti sak thowa lom thu min hril chu han pa hrim thilom dan min ron hril zialin ti min kal sana tuna chuan min mamonan nei to lo an chin fel thei ngei ponin be se tho thumna an zui ru ka tanga ni ni na chiani pusom te chuan a moron bok felta station lama ma chuana nu ron ruai turin min tia kapa nen ma chuana nu nen chuan pusom te office to kan e pa chuan kan thutaran mai pipari chuan man mo mel takin pusom te hena ka fa pachunga kut lek tu te chu tu tenge soi thuai te tia a tra chuak ni pon ka hrelo a thin rim lek lekin ka hria pusom te chuan ha dam takin omula kim chang takin ka hril don cheunia
ka hril zo nuwa cheu hian press statement siamin chanchin tharlama chhuwa turin ka tlang sar hal bokang hatia ka pa chuan ole han soite le hati nu chuan pusom te chuan ti hian soita ma kan lo lak ve to na eng kan ang thei si lowa kha mei chia le mi pa te khan phone zonga police station aron kal kher ka chu kan tan van nei na harang ka chakani per mai pi pari te na tanga haron chuak kan zui ru kha kan zui thui khop mai kan naw kha phone off mi lo turin kan tia kanin pe pop renga an tumram man thleng ta ni yang tui rial thlen ma te wan dinga kong chaklama tik muna ke chovin an kal zela kan naw chuan ke han kal na china chi amin lo nga kha kan zui ve ta chowa thui kan kal lo chulai muna ve ta na moi lo khop in thaset mai te fil ren ron rinom mel che thi haloma kong pui tang chuan mu mai thai po ni lo chuta an kong ka le tuk ver po arin omang ti rin thei ma se an tong ri ro angai thak theya keile kan naw pakhat chuan anin biak na kan ngai tharuta chutan thu soi chu hei hi ni mei chia chuan ril ru ha mel tak hian abulom te lo haw me ka in mol hle mai mol takin ni kha phone kha kan mu chuak lo ni chuan kan chevekang tu ma kan bang bik lowang lo tia mi pa chuan da that ve duem ni chui chu thei mi lo turin ka da thave ma yang che i bial pa po mani ti hluman ngai vekang rui lo ti thin ril ru boyan ngai anga case om zui lowang hetiang hi ka thiam jong takasin mei chi nia ka ti lo mai mai ni hitin avole ta mei chi chuan ingam phot chuan ti ta che ka hlau thir te lo che han ti ta che hati khar khara pakhat dang le chuan tu ni chu tiang soi hun ani lo kha phone mul mai kha engtin nge kan nei let leng ti hi ngai tu ro khata khan kan mi poimo number om veka tin thalak poimo tak tak om vek bokania alok nan password kan da vek thova tu man an hong thei lowang kamudon malak dan tur thar ngai tungu ma chuana thian ta kuta om mai thei thlem chua dop tur zong zo kangu tia apak chu thil poimo soin nei lo chu in chu an chena ni ka ring lo bur an zuin thom le thu fara te te an soiba hriat turom tak lo wangin kanaw te pani chu thom kan chua tam lo nan an bike da lama le turin ka tia du chon kan man hal thei an tual tha thuan soi to thlat ma se engen ti per enge chan hriat ma sak phot tha ka ti wangin chui zui le ka du dewa mei chia le ama phur tu pon ron chuak ta rama kan naw ta chan chin hrilin biru turin ka tia zui ru turin ka hril boka ti chuan a mang boka zui ruin ITI veng mong lam World Bank rota chuan an top ta ina khat phar maya om chun po changkang lua lo chu mi te lu na po chu rangwa in pa ngai ve mai ni akota chuan rora chut vum sa hi alo om deuh thura kan vai vai a omangai to lo wangin kanaw pakhat nen chuan in hnuaya tomin thom dim takin kan om ta an mu zui ngal ni nge yang thoma rea an hnar ri ba kan hrizui ta lo jing khowar main min ron thlak tu ten ron thlenga an ni ro chuan an thomai thlovin an kalna pianga zui zel turin an pialoka chuan zuin anga lemchang turin ka tia ka ho san ta ni ka muta chuak ei lova enge thil kal mek chu hriat tumin ka in ngai tuana samai ruam man na siam thiam har ka tia a to pa chuan an mani chu tualam tha wanga man mi amai chu chet lak dan thaperom chun nin ka hria phone poimo an soin soi mang chuan a chan dop chu thei ka in ring tlat kanal te chuan chomhadar som pakhata po kongka an laron chu alo thu aron soi wangin rang takin misual an thil ti suala fin fiana thatak nei to vaman turang mai chuan chet walak ka tumta tuirial thlen ma dewa an kalna in kha pakhatin halain thaboka chuta chuan kan naute pahnih tirbelin chutala ommek mi papakhat a mel kan la hmu lo chu man turin ka tia keinin mei chomna lam kan pan boka ol samtein kan hling theya an tang ei lo kongka kan kika phak deuh hian ami pa zok chu haron tho chuaka lalma chuan in tha wangin manin ni ka tia ami pa zok chu ngoi renga a mei chi zok chuan kan that lo hati thlat thung kan station a chuan room thran thawa kan om tira ama sabera mei chi chu ka do pa phone chu kan kuta to thu le an tha ngei ni ti kan hriat to thu te
phone a chuan nge ti te ka zota in hong thei chuang lovang ka soidon lo wa ti tlat mai sia tin ka that lo a mai nok hluma niang a chanchin ka hrelo ti tlat boka chu nu te chu a lu lu le mawangin midang chu doble ka ril ruk ta a pachang ber mai chu ka doble ta thupa ngai china chu na biak thei viau chu mei chia chu a fanu ni thu po soi mai ma se phone chungchang le tual thana chu a hriat lo thuina tang le tlata hei po idea thar ne na ko patul le don a to per mi chu ma chhuana te na ron kal ve kha ni ka koma ami mal chungchang ka zora min chan dana tangin midang pathi te nen thisena in lai chin na han nei lo ti ka hriatin ka thlem ve ta thunga in puan chuan midang ai hian a le tin hremna kan ti nep chakang cheka tia tin phone chu kan nei to thu ka hril boka ameng bial na sakher mai kha phone a khan in nam hnoina ka nei lo ania tual thana po ka ruam man na tel lo an pa fathil ti fe ka ni ke chuan ma chhuana thi nuwa phone ka zon pui mai chawani hati ta zung zunga ke chuan thataka in puan phot chuan kota police te min pui tu tin itang hremna nep jok ka dil sakang che iwan nei phei chuan thlani khat ba ki tang lovang izalen le vat don ani ma se tual thattu te nen in tho ho wangin hremna chu chetei mu ve nge ngai dona au phrom lovang ka tia ka chimbu doi ta ni chu pa chuan ti hian a soita ke chu an hun en kol tu mai ka ni ni zana miron en thak na tik mun kha en kol tu tur an du thu ka hriatin ka dil ve a min la ve mai buka a chan po ma ni parol chung te nai vai han bel mai tur ka nei lo wang aniang ma se mak ka ti em chu ti tur vak om lo khain lian vak lo kha fai taka en kol tur le tu ma lu tir lo turin min tia chu tiang chuan eile in tui tak min pechungin ha dam takin thlangi ko ma mak ka ti thin ti ki pu tur ven bak na mi lo chu ti chung chuan thlatin sing hi min pe a ha taka vok tam tak en kol thin te pon sing khatan hlo mang lo ti ka hria ma se hlo thata wangin zona ka zot tam lova ka mi mol om ve top mai ni khat chu ka pu son mi se pa kha soina ka pu son vai ho bung ruwa rom da tira parcel lian vak lo pali velani chu ka khoi ven phal lo an pa fa chuan ron thlenga ke chu zema bok bazara voksa le turin min tira ka thang rei lo dakar khat le chan ve chu ka thang mai thei ka le chuan chung bung ruwa te chu halo om to lova mak ti takin eng bung ruwa nge ni le khoi hmuna ngen da ka zota ka pu chuan tong tam lo tur le zona nei tam lo tur chuan min ti muk maya i hriat ve tur om chuan kan hrilang che tia ka zo zui ngam ta lo ma se ka soi chu kang tin hlau le deuh si niang chu chung bung ruwa te chu dan phal lo bung ruwa champhai lama tanga ron thlenga ni thu le tu ma bula soi chu si ni lo thu min hrila ka soi chu ka ni chuan an pa fa ba ka ke ma thleng chuan kan nun na ta na der thon thu soya ka ngoi renga ni ro chuan kan zawai ta na thadona ka hlo po thlatin sing thu mani tonga tia ke chuan engma hriat ve lo lo a sing thum hlo chu tha ka tia ka lom da izok kan khuwa ka naute re thei ta ka mei thai ve te hena sum ka thon ve nual thei dona poiti na ka nei lo ti chuan engma ka soi chu lo wangin min ring ta tiala an bung ro chu number 4 ni ti te ka chiang chhota zela bung ro ron thlen lai hi zan lai mi mutre to ni thina ke man ka lo en fel maya atuk zan lai ai mo arun la turten arun lam mai thina chu kan thil ti dan tlang pui chu ni achang chuan woi bom khat vel lek te ani chang te oma achang chuan parcel panga paru ni chang te po ombok ma se thil kal fu lo halom ta hlo mai ka pu fanu chuan ngai zong ania chu ngai zong chuan kan thuruk chu eng tin mo alo hreta tlat mai chu ka pu te pa fa hian an du lo ma da that dan kong ngai tua ma se chu tlangwal chuan kan thuruk then khat kan da na phone chu akol tlat mai si phone chu police ko ta om to tak taka ngain a chung om kan hu vek to tura ngain a soi chun zom zela phone a khan in hu vekang bung ro ron thlen hian a thlengza thi thla kan la thlapa chu mi ron thon tu te kan thon le thina chu ba ka aron la tu te chu kan rin om ton zia ti lan nan kan in hlan lai thla kan la kan da thafek thina ni kha phone kha kan nulai kha na kol thin min ron man na hun kha nula te chen na tak tak ani lova an ni chu dor puya
in thata kan nei reng ti khan sum donga jin angin min ron man na hun le tui rial bula khan an ron riak ton thina a bial pa khan min ron man na hun kha anin tak tak emo ti thin thilin bar fu lo wala om cheu ni khat chu ka pu chuan dor puya aina a fanu bial pa chu a fanu bial pa ni ti hrami alwin ina khoi thatira a chora chu ina nge chuan pa fa te chu pa fa ni ti hriat chuin anom ta ni re thei mel tak anga lang nula alo rim fo thin a bial nu chu mi ho sa takan ni ti hre chuak ta sia aril ru na em ema engwangin nya chu tianga ho sa tak ni si re thei mel taka anom na chan chu tin a rukin alo chui ta ngat ngat mai tlangwalin chengwong takalo ni kher sia reilo te a bial nu om dan song song chu a re fai ta fek maya mizoram mel malian em number 4 toltulian ber jingami an ni ti riat chuan police ne na report atum thu a bial nu chu hrila kan nulai chuan ama thu ni lo ziale apa thil ti fakani thu soin police ha report lo chuan an sim mak tur thu te soin a mei chi zok chuan in nei puya som ta soka mi pathatak le fel takani wangin alo pom ve mai bok ma se mi alo ni pik mi alo a bial nu chuan phone pahni call thin ti hretlat pakhat zok chu password a hriat sa wangin a check sak fowa engma thil poi om lo pakhate ro chu nula chuan a keng kual renga a fim khurpui hle a phor mai mai ngai lo ti hriat chuan thil poi mo omani ti hrat hiam phatlat ti chuan remchang hu ma sak bera a ruk sakta a phone bo ti hriat rualin ala tu po midang an ni lo ti hria a bial pan he na chuan phone chu pelet turin a dila tlangwal chuan halo du bik thak si lo zanina in ruila pelet lo chein kan ti chevek zok don nia tia tlangwal hian kan nulai hi a hmangai em a nulai hian a zem ani bermai anei thei don phot chuan an thil ti zong zong po thup sak feka in huam ma se an thuru ka hriat tak nuwa chuan meichia hian a hmangai tak tak to lova an thuru ka puan chu lo nan a kop der mai mai ni phone a chuan enge oma hria po ni lo a poimo top khok ti chi hra thiam ti chuan tlangwal nen chuan in tiamin anin pialoka leya chuan nula chuna lo nga ka in ru ngal tuma thuthlung an ni nula in phone omna zo chuan a soidu tlat lo maya an ina lu pui phota thu ma se nula chuan in ruk tir tum lo reng reng an ma ni lo en thareng tu te do theina chuan a thlin talova kapule a thurul pui mi panhi ta chuan tlangwal fel tak chu chemin a ngong an tina ma se chulai hmuna thisen in chu chu nu chui ol sam don tin khriat awangin nula sol ba mang chuan thiam takin an da thata ni an tha dan tak ka hrebik lo chu zong chu ka thuria chu ni hatia pu som te tu soi chu kan ngai thlatui boka ma chuana khongai na ai main ngai nom ti na in ka lo ngai tha pi pari loin hit fei fei po ka lo hre chang to lo pu som te chuan a bak chu soi ngai lovin engki ma chiang to a exercise lam le kan mi te then khatin anin an tapa dor puya anina almera khatlat zanga le sakni not hlir an va husuak to a number 4 ro mu kan la nei ri lo an poisa hi alemani lova sumdong anga han lan nan thomno dor pakhatan nei ve a anin soifia zo chuang lovang tual thattu ber nia kan pu thluk la son engma soidu tlat si lova ma chuana thina fin fiana thatto kan la nei lova kan en thlak na an thu soi kan ngai thlak kha ko ta kan din puyanga thil thlen dan hi ko ta a in zom thayang berin kan thelu tanga ko tin thutlinga ha ngai chuan number 4 tol ruk thu buai le tual tha thu buai mo poisa seprel thu buai mo tual tha thu buai mo hem pathum jinga pakhathi chu an or nge nge don ani ma chuana thattu ni ti kan chiang to a tual tha na lai tak hi fin fiana tha kan nei si lova tha na chan tu thatok takan nei ni ti lan tir thei tu ber chu an phone kha nia chu chu pi pari cha u hian om na hriang tin a thlip zuya pi pari chu ron tra chu de hok pa hian ka fa pathil lu nia ka hriat te police la minemo midang inemo han lang ti ka hlawa nakin zela kol thata tin uluk takin ka da thalom ama phone ba ka phone dum pakhat chu ka kol ngei lom chutiang nu chui theina tur thil a kol ti da chu ron soi ula chuan kalo en pui tur cheu hi ni hatia pu som te chuan nie nang lo chu kol tur no min kan hrelo ni zan maya in dop chuak kan ni boka in zo na hun ala om chi alo bokani
tin phone chung chang police station a an ron zo khan ikol sakem ti zo seka du lutuk ma se chu phone chu enge ni mi ta ha le sak tak takem engma kan khrelova kan tan chuan riat chen ma sak phot kha kan ti mak moni ve thotin ni hatia pi pari le ka pa chu phone la tur chuan an chu nga la ke ro chuan kan mi sual te mel mu ve hrim tumin lock up lam ka vapana me chia chu alo mel thakher mai ka bial nu a pui ai ma in a mel tha ka ti a zuna uena don ti chiang rang mai mi pa pa ni te ro an main hup deuh tlata ka mu chiang thei mai lo ti chuan he story hi a mor kan lo bok ve ta ni kan veng tlangwal fel le tlomai chu mangai na khura atluk lu wangin thainom pha ta chu ani ringot sia tual thattu te manan ni tai ro kan police te fakan phu le ni ole tu na ta chu khati song khalo ni le ta ngai no min ti ve ngei ka be sei eng poni se thu thar ngai nom tak tak nen ka lo kir le do na min la subscribe lo ten subscribe ti kha min me sak thuk turin ka som vek cheu ni in za vain hun man nuam vek ule